Pathian hianin thlarau a nei a, keini hian thlarau pawh hi kan nei lo. ZPM kha ka te ka zah bik ang. Chu mizir chu pakhat mah an awm chuang lo a, kan hnam kan ram siam tura ruat an ni lo tih kha zawlnei ka ni lo nain Lalpa Pathian thil tum dan leh a chet dan leh a ke pen dan leh Torah atang hian a zir thei an ni lo tih chu chiang takin ka sawi thei. I chhanna khaikhawm nan chuan ZPM hi He kan Zoram harsatna manganna laka ta min chhan chhuaktu tura Pathian ruat an ni lo. Ni lo ka ti tawp. An ni thei lo, an awm lo. A fiah tha hle mai, a lawm awm e. Hlauh ka nei ve lo kei chuan. Tunlai hian kan Zoram party te hianin milar an inlawm luh siak ni deuh berin a lang a, hemi chungchang hian han sawi duh i nei em aw? E. Sawi duh ka nei hma. India ramah ngaih pawh kan film star te Amitabh Bachchan te pawh an ni. A dik vek. Kan ramah hian a dik thlawt lo a ni. Pu Biaka, Chibai le. Aw, chibai le. Zawhna hmasa ber atan chuan kan ram hnam dam nana pawimawh ber nia i hriat hi min han sawisak thei em aw khawngaihin? Aw, zawhna chhan awm chhan chak awm tak a nia. Kan ram, kan hnam mifing kan ni ve lo a, degree neia lehkha zir pawh kan ni lo a. Kan ram, kan hnam mihring hrim hrim vawiin min hruai thlengtute hian ṭhelh leh hmaih an ngah em em mai a. Kan hnam dam nana duh ber ka neih hi an la thleng lo, an hmu ṭhelh deuh vek a hriatna te kan nei a. Sawifiahna hun kan nei tur pawh Youtuber kal tlanga kan han neih tur pawh hi Lalpa hmingin lawmthu kan hrilh nghal duh che a. District Council kan nih hian inthlang ramah zirlawkna leh training engmah awm loin Lalpa Pathian zawkin min hruai a, min han then lut rawk mai a. Tah chuan lalna leh thuneihna inchuin kan tlan nghal tawp mai a, hre chiang lo na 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 chu kan thiam ang angin mi ram tih dan kan copy nghal ringawt a. Tah chuan kan ram pipu te nanga bawp tam lam chang rawh tia hawihhawm taka hnam nun lo tung ding thin, ni leh thla fang chhiara hun bi lo hmang thin pipu te fin em em na method finna kha kan hnuchhawn nghal rawp mai a, kan hnam ta lo ah hian kan lawn nghal daih a. Chu chu min kalpuitute leh kan mithiamte ka rawn sawi khan ka dem a, an fing lo a, ka va hua, ka va atek ang deuh a ka sawi kha sawifiahna hun kan nei dawn a. An fing lo, an sual, an dik lo a ni lo, Lalpan hriatna a khuh zawk a ni. Kan ram kan hnam tan hian finna leh hriatna min khuh a, hun bi milin, thangthar milin Lalpain min kalpui zel a, chumi mil chu a ni zawk a, tunah hian kan ram kan hnam dam nana ka duh ber chu siam ngai ka tih chu kan hnam hi Lalpan min kan a min chenchilh nasa thlarau ram kan ni a, khawvelah hianin hnam anga ram anga Lalpa chenchilh thlarau ram hi keini ang em em a sang hian awm pawn ka hre lo a, chutiang khawpa sang si chu Lalpan a mi biak a te zawl nei te ho kan hnuchhawn deuh vek bawk a. Chutah chuanin kan ram kan hnam dam nan chuan chu mite thusawi a, kan ram kan hnam dan ziah that a, school naupang ten zirlai bu an zir a, tlu leh ngai tawh lo tura kan hnam danglamna kuang kuah tlatin kan hnam hla te, kan hnam dan te, kan Bible kan Pathian biak dan te siam tha vekin chu chu a pawimawh berin ka hria. Vawiin hian kan politician ten development tha sum hai lut thei ni an intlansiak a, Chu chu kan ram hmelma niin ka hria. A chhan chu heti khawpa rorelna tha lo kan awm hian kan zawm thaw em em mai a, kan mu hlum a, HIV kan vei a, kan dawng dah a, kan kawtthler a edikin kan nuam tawl vek a ni chu chu. Chuti khawpa development tha leh ram rethei kan nih chung pawh nuam tawl a, ram tluchhia, Kristian tluchhia kan nih chuan development hi ai thain min lawnpui chiah se, Hei hian ai in nasa in ka ring a, chu ai chuan kan hnam to bul tur innghahna hnam dan siam tha in Van Pathian, Torah leh kan zawlnei te Lalpan a biakna mila dan hi kan siam tha anih chuan chu chu chatuana kan dam hlenna turah hian ka ngai. Edik zawng zawng pawh chu chuan a hrufai ang, kan hnam a dam ang. Chu hi ka chhan theihna a ni e. Awle, zawhna pahnihna kan lut chho nghal anga party hi ram ram hmelma I ti hmiah mai a, enge ram hmelma a nihna chhan laia kha min sawi zau sak dawn em niang khawngaihin? Aw, ka chhan chak tak mai bawk a nia. Ram hmelma a nih theih dan chu. Kan pi pute nih dan tunah han ka rawn sawi a, chumi chu party hian a keng ngai lo a, Kristian za za kan nihna ka sawi tel duh a. Kristian za za Bible ah hian lalna leh thuneihna inchuhna ram reng reng hi a lang lo a tel lo a. Chutah chuanin party chu lalna leh thuneihna inchuhna, mahni tang hmahaina, a a ralawh tuma a hlawkna tel tumna ram vek a ni a. Chu chu zir chiang lo a ni chin a ka sawi tho. Pathianin min pek min dahna hun a ni a, mahse a anpui a mihring siam kan lo ni si a. Hawrawp min pe a Kristianna atangin kum za zet kan zir tawh, kan zir chhuak tawh a ni. Party kan lo tih dan zawng zawng hi pai a ngai tawh, ram hmelma a ni tlat tawh tunah chuan. Chuvangin kan ram project tur leh kan ram leilung leh ni leh thla hmanga kan thatna tura hi a Pathian thu hi party atang hian kei chuan Min zirtirtu ka principal ti mai ang, min zirtirtu Pu Chhanhima khan kum 20 kal tawh khan party tang hian ram damna leh hnam damna engtikah mah an siam ngai dawn lo tiin min hrilh tawh avangin a thih hnu kum 15 zetah hian ka zir chiang a, party tang hian hnam damna awm theih dan kawng ka hmu ve lo a, party hian ka awm duh lo bawk a, hnam hnatlang Lalpa chet dan mila tun tum hi Chance tha leh hun pawimawh tak niin ka hria a, kan hnam hi Lalpan min rawn kan niin ka hria a, tah chuanin ka lawm em em a ni. Chuvangin tuna party kal dan tih dan zawng zawng atang hian Pu Lian Sailo ten lut a, a theih loh zia sawitu an ni. Mi dang dang tam tak, mi tha tak tak Kohhran upa te Pastor te pawh an tel a, party an va luh hian a theih loh reng reng. A team work hran hlawk a bul tan a, unit leh block nei lo a, Hnam chhan tura ram rorelna house mi 21 an luh chuan tuna kan sawi hi theih reng a, chuvangin chumi daltu chu party ten nih tlat avangin party ten mi leh sa ten control in min bum betin brainwash kan tih ang hian kan thluak an sui min thui bet tawh a, chu chu party hi ram hmelma a nih theih dan a biblical law deuh a Pathian thu deuhin chu chu hnam daltu pawh ni ka ti ni. Kan ram Kristianna hi dik tawkin i hria em? A kan Kristianna hi Pathian hian a dik a min pek nghal hi a ba lo tiin kan chhang ang a, engati nge a dik a min pek a bat loh Pathian meuh chuan a anpui a mihring min siam avangin a thlawna thil inpek hi Pathian in ngaisang lo a ni. Darthlalang erawh chu min pe a ni. Tirhkoh pawl an rawn sawi chiang khawp mai, darthlalangah fiah lo ruahin kan in en a tia. Kan Kristianna hi darthlalang a tak zawn chhuah theih nana min pek a nia tling tawk a tha tawk. Pathian min pek a ni kan sawi chhe thiang lo vang. Hawrawp kan neihna chhan pawh Kristianna ina rawn ken lu ni. Vawiin sang taka tha lama kan awmna pawh hi Kristianna rah a ni. Mahse lehlamah ni chinah ka sawi tawh kan thlu chhe vek. Kan tawp tawh. Kal leh dan pawh kan hre tawh lo. Chu chu Kristianna a that tawk lohna a ni. Chu Kristianna atang chuan kan thawk anga kan darthlangah kan in en fiang a tha tawk em tih kan zir anga, A ni chuan khawi lai nge that lo a khawi lai nge nge kan kawi a, eng hi nge dik lo tih kan zir ang. Kan Kristian ai tha tawk lo, a tak zawn chhuah nan a tha. A piah hian kal lehna tur kan la nei a, Torah Bible original hi kan zir hle ngai. Israel te vawi 50 chuang tih thluk an ni, an ngheh tlat chhan khu kan zir a ngai. Khawvel ram pumpuiah hian America mite kan eh challenge lawk ang a. America chu khawvel ram ropui tak a ni. A lut thei Mizo fa kan lo tam hi ka van lawmpui, hnam ropui kan nihna ti langtu pawh an ni ropui. Amarawh chu America awm Mizo te khan lo hre rawh u. America ah hian nation a awm lo, hnam a awm lo. Hnam hrang hrang kalkhawm ropui taka veto power nei a ni. A va ropui em chutah chuan Zofa te in awm teuh. Mahse hnam ber a awm loh chuan Kan Pathian thu chu hnam a ni lawng mai. Van Pathian hi hnam chhan a ni a, hnam nationalist a ni. Lal Isua ngei pawn Israel hnam beram bo hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo a ti fel lawng mai. Nation awm lo ah khan in lo thlamuangin in lo inchhuang lutuk ange. Hnam nei lo America ram ropui tak khu tui nge hmang tangkai ber tih kan sawi kai nghal teh ang. A chhip zum sang berah khan englai pawn Israel an awm. Israel thluakin America hi tun din a ni hial ang. Khawvel pumpui hi America hmangin an control a ni. Pathianin Israel te hmelma tur hi siam fel reng. Leilung siam tir ata kan ti hial thei awm e. Ismael-a te, vawiina Muslim tam em em hi ni. Chian thla nupui an nei a, an pung chak em em a, indo an thiam a, Lalpa malsawmna a pek lawk vek an ni. Khawvelah hian rorel an tum tur pawh hi dah sa a ni. Mahse an fail tur hi dah sa a ni. Engati nge chuti khawpa hnam tam, ram tam, sorkar independent ram, Muslim ram hi lo chhiar ve teuh an va ngah em? Israel chuan pakhat chauh an nei. Englai maiin an hneh lo, engvangin emaw Pathian hnam thlan, nationalist an nihna leh Pathian dan an kuangkuah America chungah khuan an awm a, America hmangin khawvel hian herpui reng a. Zawlneite hnena Lalpa Pathianin a lo sawi lawk leilung khawvel her dan tur ang mil zar zarin Israel te hian America hmangin khawvel min kalpui a, chutah chuan Muslim hnam tam tak leh sorkar tam takin Israel hi an hneh ngai lo, an hneh dawn bawk lo a ni. Chu chu America chungah khuan Israel an awm tih hi Zoram khawvel ka hrilh duh a. America awm te pawn kan hnam kan nei ve chhun, kan ram nei ve chhun A ai hlu khawvelah kan nei lo. Khawvel ram ropui leh sang ber America i awm vang khan lawm ngawt suh. Pathian chuan i hnam i ram chhan turin a siam che. Kan dam chhan a ni, mihring a min siam chhan a ni. Pathian hianin thlarau a nei a, keini hian thlarau pui kan nei lo. Amah zawkin a thlarau min kawl tir a. Chu chu a za ngaihna in mihring niin kan chelh ding ve thin a. A thlarau kan hnen ata a lak tawh ni ah chuan leiah phum kan ngai thin a. Thlarau min kawltir a za ngaihna kan chan chhan hi ka hnam tan ka ram tan a ni deuh ber. Pathian thu hi nationalist lutuk. Chuvangin ram ropui leh sang taka hlawhtling in tia lawm mai lovin ka hnam ka ram chhan turin tanrualna lungrualna Chumi tur chuan Pathian hmingin ram leh hnam khawchhanin kan insawm pah zel a ni. Awle zawhna tawp lam kan lo hnaih tawng a, zawhna tuna kan zawhna hnuhnung ber atan chuan tunlai hian kan Zoram party te hianin milar an inlawm luh siak ni deuh berin a lang a, hemi chungchang hian han sawi duh i nei em aw? Sawi duh ka nei hmahni khan YouTube ah khan ka sawi zawr a deng khawng khawp mai a, i rawn sawi tawh ang khan. Milar kan in lak luh siak a, ram ding fel tawh leh hnam ding fel tawh siam fel tawh ho in hetiang chiah hian an ti, an that pui lutuk milar te, India ramah ngei pawh kan film star te Amitabh Bachchan te pawh an ni, a dik vek, kan ramah hian a dik thlawt lo a ni. Kan ramah chuan a dik lohna chu kan ram zawl nei te Lalpa thusawi zawng zawng ngai pawimawh lo vawiin a lawn chho char char kan ni a, kan hawi kir leh ngai dawn si a. Hnam Sam pahnihnaah chuanin, Sam za pahnihnaah chuan hnam siam a lo la awm tur te dinhmun a rawn sawi a, Pathian nena in relation tha taka Pathian chawimawi hnam kan nih dan tur hi kan hmu thei a. Chutah chuanin Kan hnam hi siam fel leh a ngaih dawn avangin vawiina kan milar te chutah chuan ram hnam kan siamna tur leh Pathian nen kan inneih leh turah hian an hnen atang hian beisei tur a awm ka hre lem lo a. A hranpain hnam siam tur leh ram siam tur hi chu Pathian select an awm a. For example pakhat ka sawi ang, Lalhmingchhuanga te engte pawh kha an ni a, an boral ta a. Chutiang chuan vawiini hianin a hranpa tawrah expert zir chhuak tawh Hnam vei ram vei Pathian thu hria hi mipuite hriat loh mu an awm thup a za tel rual an awm a ni. Chutiang chu tunah hian Lalpan a rawn kai chhuak mek a, chung mite chu kan ram kan hnam chhan tura milar ni lo zawn chhuah ngaia kha an hlu zawk fe dawn a. Hausa dan thar siam a ngaih dawn avangin nichinah ka sawi tawh, Mosia hla leh Beram no hla sakawp tura tih kan nih avangin Mosia hla chu thuthlung hlui a ni mai, Beram no hla chu thuthlung thar a ni mai, chumi pahnih tha tawk mila kan hnam pipute nun nena dan thar siama Mizo dan hnam tobul tak tak siam fela hausa siam tur a nih avangin India budget lo kal zawng zawng malsawmna kan dawn rahbi a hmangin India bum let hial hian van chung sangah kan lawn thei a, chumi tan chuan vawiin kan milar te hi a sorkarna an siampui vawiina kan party nih phungah hian chuan a tha pawh niang kan hmalam lo kal leh tur Pathian mi ruat te lo lang turah hian chuan Pathian mi ruat te an nih ve na lai kha Ka hmuh thiam chiah lo vangin mimala zaiah te, inkhelah te, chi hrang hranga an talent dawn a, an ropuina an sanna ringawt kha House rorelna ah Pathian dan zawk leh kan hnam dan zawk hnam tun din lehna a nih dawn avangin an hlutna tura kha ka hmuh chiah lo vangin ka ngaisang teh chiam lo kei chuan. Tiang chuan kan paih thla deuh tawp a nih chu. Awle. A bengvar thlak hle mai tichuan a tawp berna atan zawhna chu ni tawh lovin Zoram hrim hrim thu han chah duh te. te emaw thil dang i thusawi tawh te hian an thual nawn duh te kha a la awm em? A tawp nan min han sawisak leh dawn em niang? Awle, hei helai hmunah min rawn tlawh a, keini hi lehkha zir mithiam experience nei kan ni miah lo. Amaherawhchu ka zir ve chu ka duh vang reng pawh ni lo hian Kum 30 kal tawh atanga party-a pawh awm duh lo a, a rah lo ve thei tur renga Pathianin finna leh talent min pek pawh hmang thei lo min siam chhan hi chu hnam zawka hi thih chilh ka tum ve vangin ka piantharna ka testimony pakhat ka sawi duh a. Aigupta sal tang Mosia'n a hruai chhuak a, an sual em avangin Lalpan tih boral sak a tum a. Mosian heng mipuite tih boral ai chuan i lehkhabu thianghlim a ka hming ziak kha thai reh rawh tih vangin kei pawh chutiang chuan ram tan hnam tan theih tawpin ka kal a. Vawiin nia kan Kristian fel tak tak, missionary fel tak tak kan ram chhung ngei chhiatna leh khawlohna thlarau bo an te an zawn an vei ram hi kei chuan ka vei ve lo a. Chumi vei tur chuan kohhran ten tha tawk an kutah ka dah mai. Ka ram ka hnam tana Lalpan a hniak hnu zui a min lo hruai nain kan zawl nei partner chhawnte Saikhuma te, Lalthlamuana te ho thu ziak hi ngun takin ka zir a. Tunah pawhin chutiang chu party thenkhat chuan chumi method hmang chuan zawl nei te chungchang ti mi pakhat helai Lengpui khaw bul lawka khaw pakhata mi Inti expert deuh mai kha, inti expert han ti khan tawngkam mawi lo ni lo se, an rawn hmang mek a. Marawh chu thil kha a sawi sual ve nasa a, a rin thuin tute emaw hnenah a bel bawk a ni. Tute emaw hnena a bel te hi amah kha a thlen chin leh a hmuh chinah a va tha em a ropui. Amah erawh chu kei chuan ka ti ve a, Zoramah hian ka nervous duh miah loh chhan ka sawi duh a. Ka nervous duh loh chhan chu kan ram mithiam te hian Torah an zir lo tih chiang takin ka hria a. Finna tak tak leh Pathian leh ram leh hnam vei tur chuan Bible zir lo hian khawngaih takin ram leh hnam hi ka vei ti suh u ka lo ti ve thin. Chutah chuan Speaker Sanglura hmani a rawn interview a, Pu Vanan a interview a. Ka dinhmun chu Pu Sanglura tawngkam Bible atangin ka ram ka hnam ka zir chhuak a ti a, party a tui thei lo a, a chhuah leh chhan a kha ka dinhmun dik tak a ni. Kei pawhin zpm dintu zinga tel ka ni. A tir atang khanin tuna kan sawi ram hi pan turah kan inngai a, mahse reiloteah khan mi pathum ten in be ru a, PC leh Pu Duhawma leh Pu Sapdanga te Paul Exodus tih kha an inbia. Agreement an sign thut mai a, chu chuan tuna Pastor pension rual te ho nen hian pawl khatah pawl hrang hrang intikhawmin kan meeting reng a, anni pawh an tel thin a, kan tel loin agreement an lo va sign a, chu chuanin Pu Darchungnunga te, Pu Robawi te ho phei chuan nizan ka mu miah lo ka tlaivar an ti a, A tukah emergency meeting kan ko nghal a, an ni tel lo hian kan kal thei. I kal zel ang u, hnam chhanin ram chhanin kan ti a, mahse an ngai ngam lo an mahniin Aizawl Club ah min ko leh a kan ti ho a, in lungrual kan han tih khan kan pastor te an hmin ta a, kan pastor te in hmin chuan ka hmin e, in kal kalna ka kal dawn ka ti a, a chhan chu kan hun hma lamah Bible zirmi politics ah an tel ngai lo vangin Kan pastor pension ten ram leh hnam an rawn vei kha ka lawm tawp a ka nghah a nia, ka nghah ram a rawn thlen chuan kei chuan ka zui mai a. Mahse kan han chuta accident tawh hnu kan han tuai thar kan han kal leh chuan kha tih laia agreement an sign khan Pu Duhawma te Pu Sapdanga te PC ten agreement an sign khan zpm hming a la awm lo a, a hming awm hma hian accident fel reng tawh, accident tawh hnu ni ka tui miah lo, kan pastor ten tel vanga bei chho ka ni chuan kan ti chho hming te kan phuan zpm a lo ni ta a. Election vawi khat kan try a, tah chuan party ah mipui te kan lo ruh ta lo hle mai. Zpm kha Aizawl ah mla pariat hmun riat ah, constituency hmun riat ah kan thlin khan e khai party tel lo hian Zoram hi Lalpan min beng harh tan ta, sawrkharna a siam thei dawn e tih kha chiang takin mi hmuh tir tawh a. Zpm party a luh duh Bible zir lo a ngai party Politician hlui kal khawm ringawtah khan kei chu ka tlei thei lo nghal a, hming ber pawn sawi ila Reverend K Thanzau te nen a tir atangin kan tel a. Pu K Thanzau hi kan sawi kaiah chuan kan sawi bel lawk. A team work pui Pathian ina a biak thin thinlung pu te nen Pu K Thanzau hi awm se hnam tan ram tan hian a va han ropui dawn a va han tha dawn tak e aw ka tia. Party a awm atan hian chuan ka phal ngang lo a ni. Party ah hian chuan a ropui dawn lo, ropui thei dan kawng awm lo. Mahse amah milpui Pathian mi ruat te nen han awm chiah se chu Pu Ke Thanzau chu mi ropui Lalpa mi ropui a ni. Ka chhan tlat tah chuan Pathian thusawi a mittui tla mai thei a ni. Chutiang mi chu Lalpan a zawn a ni. Chutah zawk chuanin party kha i an han nih chhoh tak tak khan Pu Zau kan awmna chi ni tawh lo ve i bang ang u kan tia ban kan tum mek laiin kei chu ka bang mai a, a ni an ni erawh chu tun thleng hian an la awm a, party hi kei chu ka awm thiang lo va, ka ram ka hnam an rawn fun tak tak dawn lo va, party tang khan tunah pawh chiang taka lang chu. Ram mipuiin an han duh deuh a, sawrkhar thei tur an han awm chiah chuan lalna leh thuneihna an inchuh ta chur chur mai an keh lo chauh a ni tan mek a. Chu ram chu Pathian ram a ni ngai lo a ni. Pathian nena inlei nei lehna hmun mission a ni lo a ni. Tah chuan kei chu ka awm thiang lo. Nang ni zawk rawh. Lalpan nang hi be tam zawk che. I thil sawi reng reng a Pathian thu kei ai ni thuk zawk. Kan ram kan hnamai tangkai zawk ang. Kei hi chu. Eizawnna pawh ka buai lo nia, nang hi kal rawh. Intih theih ram kha ni kei chuan ka zawn ni. Vawiina party ramah hian awm chi zia zang ka ni lo kei chutah chuan. Lalna leh thuneihna mla din an la inchuh tlat. Inchuh ramah khan chuan kan Mizo dan hian a lo duh lo a, Bible danin a duh lo bawk a. Chu chu party nia khawvela kan awm tu lawm an ti kan mithiam zawng zawngin. Mahse khawvel hnam leh kan ram hi tehkhin tawh ngai suh se. He hnam hi A hranpa Lalpa hruai Israel ram ang chiah mei leh chhum dinga hruai tho kan ni. Kan mnf ngei pawh Arakan-ah India sipai lakah bel chhunga san awm tawh khan chhum pui hmangin lawng hmangin hruai chhuahin Pathian hi a hruai hnem zia. Pu Zoramthang hi vawiini hi a hun la ni mah se hnam ram la chhuak tur hian a awrden chiah lo maithei. Vawiina thlen chinah chuan Lalpa ruat a ni, kan sawisel a ni lo. Tak taka Arakan an awm a van Pathian an auh a an thinlungah khan Lalpa awm a ni, a hla phuah te dik a ni. Lalpa na awmpui a hruai chhuah dan pawh kan hria. Marawh chu vawiin hi chuan an ṭam a ni tawh chiah lo. Hun lo lang leh tur hi chu ti khanin kan ram kan hnam lo lang leh tur ram hi chu Lalpa mite Lalpa biak thin te Mipuite hian i inzawn siak ang u. An thusawi atangin a hria. Sanglura kha Lalpa biak thin a ni. Ama sum ngatin Bible a zir a, ram hnam a zir chhuak daih. Khatiang zel a kha i zawng ang u. Chutiang mi chu ni kan ram rorelna Lalthutthleng ho chhunga hnam dan siam leh tura Lalpa ko te chu mipuiten in hrethiam lo ang tih hlauin kan zawn te hi kan sawi fiah a ni. Ram mipuiten kan hriatthiam theih nan a ropuina Lal Isuain a thil tum nationalist nihna a hlawhtling thei anga Isua ropuina a ni nghal bawk anga chutah chuan kan ram kan hnam damna awm ti hian kan tawp ang e. Chuanin zawhna i sawina eng tan zawhna a lo awm leh tlat mai a. Zpm party hi an keh lo chauh i ti deuh zawk khan ka hria a, ka hre sual emaw chu ka hre lo a, kha kha lo ni ta se tin chumi piah lamah chuan ahh tunah hian tun atanga thla ngana ang nge ni kan inthlang dawn ta aw kha kha chu lo dah thang umm mipui Ngaihdan lakkhawmah chuan hei chhim lamah te pawh an lo la khawm mek a, heng atanga lan danah chuan zpm kha a ri nasa em em mai a, sorkarna chang tura ringtu hi tam tak an awm niin a lang kan tiang niin a hriat a, chulai chu enge a an dawn i ngaihdan kha min hrilh thei em tih leh zpm hi engatinge an keh tep an keh phel tep. Ni khan i rawn sawi zawk a, ka hre kan hre sual nge ni khalai kha ke phel tep na chhan nia a lang i hmuh dan kha i sawi zau thei dan kawng te la awm em? A awm e, a kan hmu a kan hria a, a tira din tu zinga tel ka ni a. A accident dan pawh sawifiah theitu ka nia, accident daih tawh a, chuvang a awm peih lo bang chu ka nia. A rah lo duh a, dinhmun siam tuma in hmun te, JCB te, eizawnna tha hi ka dam chhan ni se chu Pu Dawma bul lawkah hian ka awm reng ang. Chu chu ka dam chhan a nih loh vangin kei chutah chuan ka awm ve peih lo a. Lalna leh thuneihna inchuhna ram reng reng hi Pathian a tel lo ti chi ka nih vangin party awm chi ka ni ve lo, ka awm lo reng bawk a. Chutah chuanin in opinion lakah khan vawiin dinhmunah chuan zpm ringtu an tam alawm. Mahse ram neitu, hnam neitu Pathian a rawn che dawn a. Reilo te ah hian ram chhan hnam chhan mla an rawn set ve dawn a. Sawifiah la ni zel dawn a, chuti hunah chuan zpm hi an ring tawh lo maithei. Vawiin an ring hi a awm lutuk alawm. Mnf kan ning tawh a, Congress kan ning tawh a, a awm chhun zpm a nia. Pu Vanneih Tluanga te meuh pawn khan ang an ri zar zar reng a, a ropui alawm. Mahse he party hian ram a siam loh dan tur hi kei chu min chhinchhiah rawh se ka pawi ti lo. He party hi kan hnam damna tur a ni lo. A kal khawma te, House a lut tur te, mla rawn tihchhuah tur te kan hre vek tawh. An ni lo tih hi chiang takin ka hria a. Chu chu politics taka Ṭan lam nei a sawi ka ni lo. Pathian leh kan ram, kan hnam zawn a sawi ka ni. Tah chuan kan hnam damna, kan ram damna an ni dawn lo tawp. Chumi chu Lalpan rawn tum ta se, kan hnam tihdam a, kan hnam tundin a siam ṭhat rawn tum se, zpm chu ni telin an tlang. Election kan thlen meuh chuan tlinna mual hi an nei tlem viau ang. A ni lo a nia, party system a la kal dawn nih chuan kei pawn ka tia lawm, an sawrkhar reng. Mnf kan peih lo a, Congress kan peih lo a. Mahse chu party chuan ram a siam dawn lo Lalpa rawn chet chuan a awlsam lutuk. Pathian hmaah engmah sawi tur an nei lo, tih theih an nei lo. An zingah hian tawrh a zir pawn awm lo. A zirna class ah an kal ngai lo. Hriatna fumfe tak tak Pathian nena inei lehna tur hria an awm lo. Khawvel finna sang thei ang ber hi zir zo vek se Prism hotupa Valalruata aia hria leh tha leh ropui tih hi ka nei lo tuna politician zingah hian. Mahni pawn interview a a danglam lutuk ram mipui pawn an hria ang. Prism hotupa PC President ni mek Valalruata thil hriat dan em em a bulah hian hmanah Prism kan ni a, kum sawmtel kan lo kal ho tawh. Khawvel zifinna zawng zawng hi hre vek la, zir kim vek la, he hnam Lalpan Pathian ina min kalpui dan hi i zir tel lo nih chuan i la mual pho ang ka tih khum tawh a. Chutiang tho chuan chu Ruata pawh chuti khawpa ropui chu ka zah chuang lo nih chuan zpm kha ngate ka zah bik ang. Chu mizir chu pakhat mah an awm chuang lo a, kan hnam kan ram siam tura ruat an ni lo tih kha zawlnei ka ni lo nain Lalpa Pathian thil tum dan leh a chet dan leh a ke pen dan leh Torah atang hian a zir thei an ni lo tih chu chiang takin ka sawi thei. I chhanna khaikhawm nan chuan zpm hi He kan Zoram harsatna manganna laka ta min chhan chhuaktu tura Pathian ruat an ni lo. Ni lo ka ti tawp. An ni thei lo, an awm lo. A fiah tha hle mai, a lawm awm e. Hlau ka nei ve lo kei chuan. Awle awle. Pathian ka hlau. Aw. E Pu Biaka, hun tha tak min pe a, kan lawm e.